Ole lesson 5 ha chuanin kan zir tu chu header and footer le border and shading ti hi ani dona helaya athupui kan hmong hianin header kan ti chu hi helaya modern information technology ti hi header atana kan man chu ni tani helaya hianin chun footer a chuanin he helahin page number kha bok ta a header chu enge ni kan ti chuanin header le footer chu enge kan ti chuanin phek kan paper chung lampang margin chung lampang le a hnuai lampang om thin kha header and footer chu ni tani chuanin header a chuanin kan thil chut lai thu pui emo thil eng pawh kha ni theia chu chu hei helai kan hmuang hianin a fi alo bik ta ni omzia chuanin helai kan thil chut lai hi nge kan select lai ni chuan hemi hi a in select lo nga hemi kan select ani thung chuanin helai a in select lo ve thung don ta ni chu chu a om dan tur ni don ta a chuanin a dot le chuanin helai hianin border kan ti kha bok ta hi helai kwal hi page border ania helai hiam paragraph border kha bok ta ama kan sei to kha chuanin thil thar kan zir le tu chu helai hian hei helai paragraph hi color alo in peta alo in sei ta ni chuan chung ho chu voina kan zir tur ani don ani le kan ti ve don chinang helai hianin kan lu na thin ngai boka office button a kan lu tanga ta chuan niwa lut leila kan blank document ta kan create liang hei hi lo ni ta a chuan a hmasa bera chuanin page border kha kan la ang hemi hi helai page border hi kan la anga chuan chumi nu chuan he ka siamang hemi hi chuan page border kala na tu chu page layout a eta page border om ta a ta chuanin page border alai mi kha kan select anga chuan he ta hian art oma ta chuanin border line tur kha kan border tur kha kan du ang zong kha kan zuk thlang hei chi hrang hrang kha style chi hrang hrang a oma kan du ang zong kha kan zuk thlang dona helai hianin a chi kha tam khop me hemi kan thlanga chuanin helai hianin awai ta hianin hei 31 point rom ta ni hei mi a cha zong ti nai ta ni cha cha zong hi helai hianin kan ti te anga ta hianin 15 vel mo kan da ti ang ti hian chuan chumi nuwa chuan ka okay nga ti khanin border page border chu ka siam zo ta chuan a dot le hianin heading a header tur kha ka siam le dona chu chu siam dang kha chi ni om theia helai hianin insert menu a khang kan lu tanga ta chuanin header oma header a khanin helai hian hei style kha chi hrang hrang kha om sa kha om ta ni chuan heng hoi kan du chuan kan hmang theia kan du du kha han thlan me tur le dona hei style chi hrang hrang kha om thenga kan du kha han thlana han in me tur ai dona ni chu tiang bokin helai hian footer om boka footer a khang kan du ang zong kan thlanga kha kan edit le mayang lekha tianga helai om sa han thlang lo khanin ati dan chidang om le chu chu helai hianin a margin pona khanin han double click taila khi ti hianin ten kan chu thei dona chuta chuanin kan du ang ta khanin thu kan han chu thei anga chuan chumin nu chuan hei close header and footer oma kan chu zo to nu hang kan close lenga ti khanin header and footer kharin close le don ta ni le ti don chin te ang kan ka double click ta a ta chuanin thu ka chu ang modern information technology control a center da ang control e center alignment intilian le ang ti khian kan tilian le ta a phone kha kan du le kan thlak theia kan du du kha kan hmang theia kha chu eng ho khalo hmang taila
chuan a dot le hian tah hian mouse ka danga ka cursor kha chuan ka enter ka pek zo chiah khain hei a hnuai ka cursor hi helai hian center alignment achunga mi kha ron ding sa ta ni chuan helai a hnuai ah hianin line kha ka da ve don ta ni chu insert a ka lutanga ta hian hei clip art a ka lutang clip art atang hian thil chi hrang hrang kan la theia chuan hei helai dinglam pang sira hianin search for ti oma ta chuanin hei divider ti hi om sa ta chan chu divider kha ka man thina wang khan helai hianin cover search kha divider kha cover search cho wang khanin helai hian alo om sa ta chuan hemi kan lam ngai lo ni chuan divider ti kha kan chuta ngai ta ani lapon kan thil va search zo ang chi kha helai a hming kan chunga le tuna chuan divider ka du wangin ta hian divider ti kha ka chua chuan helai a sir hian go ti kha ka va click le ta ni chuan chulai chuan divider om a ho ang chi kha a ron lang ta a chuan khata khain nge kam man du kha kan va select mai don ta ni le helai mi hi kan zilai mi ang kha ava select tai lat hin hi a hnuai khan ron om sa ta ni omjia chuan achunga mi center alignment kan pek kha aron ling sa don ti na ni chu le helai hianin header chu ka siam zo ta a chuan header ka siam zo chuanin helai design ah hian hei close header and footer ti kha kan va ek sanga ani lopon helai hian margin chung lampa khan double click khanin ti hianin khalai kha kan close he bok ta ni le a dot le chuanin header and footer ti header and footer border and shading ti kan chunga a hnuai thu kan chu ang helai chin hi chu zirlai ma salam pa khanin kan zir to kan thiam kan se thiam to tura lo ngai taila ole tiang thu kan lo chuta a chuan hei kan thu chut kha helai hianin y kha drop cap va pe kha ni me helai hi chuanin thil dang lam wa kha om chong lawa ka select a chu insert a drop cap a chuan he manghal theya manghal me yang ti hin khami zong kha helai chuanin alo ni ta a dot le chuanin helai a hnoi mi hi kan siam ve le chinanga eta hianin thu kan chu kan thu chut kha color kan pe nga chun chumi ba ka chuan helai hin border kha kan pe don bok ta a chu helai kan ti le tu khaloni ta sela kan ti le don chinang ta hianin thu kan chu ve ang helai hin a phone a hian callisto hi ka hmanga chuan phone size 18 ka hmang ta a kha chu a phone hi kan nei kher lo ni kha chuanin kha chu du kan lo hmang me nga chuan a phone size se po kha kan du kha kan hmang thei thawa tiang ka select a ta hianin callisto hi kan hmanga 18 chuan helai hianin kan du na zona khanin helai kan hmuang hianin ti hianin a center alignment kan pe nga chuanin a lai tu te kan siam anga kan du na lai a khanin khangkha enter kha kan pe me nga chuanin helai hianin ka select anga center alignment ka pe ang ole tiang ve hi lo ni ta sela chuan hemi hi border ka pe nga chun chumi ba ka chung ka se don kan ti to kha leting ka select anga hemi hi chumi nuwa page layout a khang ka lu tang menu a ta chuan page border a ka lut lenga border sa helai lesson masalam pa khanin kan sei to helai paragraph border kha ama chaber border sa ka thlanga chuan ta chuan style a ka du zong kha ka zuk thlang hei sai kha chi hrang hrang kha om ve a kan du zong kha kan va thlanga ni kan thlanga
tikhian alo don ta ni chuanin chumi baka chuanin helai hin lut le te la page border sa page layout a page border sa bok khan ta chuanin he shading alo ta ni chuan ta hianin color kha kan duang zawng kha kan va thlang don ta fill color a hianin fill color a hianin kan duang zawng color kha kan va thlang ve don ta a color khain color chi hrang hrang kha kan nei thei dawna kan duang kha kan thlang ang helai hian alo dan tur kha a rawn lang dawn ta a chuan helai hianin patran sa hian hei style chi hrang hrang kha ve bawk a kan duang chuan hei hetiang ki chi hrang hrang kha kan thlang thei anga kan du le du lo kha ni mek mi chu le ti hang ka du tok ta kan okay chinanga tikhian ni lo dawn ta ni chuan a dot le chuanin hei helai mi page number hi inte kan da ang kan da dan tura chuanin insert a kan lut anga ta hian page number a awma ta chuanin a sir khan han lut chin te la top of page om theia a chung lampanga bottom a hnuai lampang om thei bawk ta ya kan man tur kha a hnuai lampang ani wang hian hei a hnuai lampang a pawh khain chi hrang hrang kha om theia chuan chi hrang hrang zinga khain kan du ang kha zuk thlan me tur khai dawna helai hianin plane number 2 hi kan thlang anga ti hian khi helai hian lo dawna hemi kan du chuan a font size kan ti lian theia a font te pawh kan thlang theia lekha kan se ta ang khain helai hi active kan va select kha chuanin a chhunga mi margin chung lampang kha chu a in ti select dawna a chung lampang kan select chuanin helaya header le footer kha a in ti select ve thung dawn ta ni na ti khanin kan siam zo ta ata hianin close header and footer ka tianga ti khan ka close sa a chun hi lesson number 5 akan zir lai so ni